blur face bungkhatna khan darlung khuwa ti tur kha darlung tin kalo lama adik lo ni ti mi ron hril sap sap hloma komen lama alom om hle mai ka chiar don lai po in darlung ti tur nge nianga darlung ti in kain khap thlurenga atopa topa zong kalo ti dik lo tange nge ni kha akhomi le sa lo ngai thave te no mani chuan mi lo ngai dam don nia adang in zia khan om le vai te se avahan dik to don chiang tak darlung kha kha ni mai sala ramirim tur chuan republic lampan chuan katlan liam ngal wanga blurred face ziaktu Sangtea Renthlei bungni na zing dariat le chan ve arik rual chuan reimun atein kota chuan bike chuka din tir ve chia in chung ka lu lai chuan reimun a point siam pe atin aru matangin ron chuak ve chia boka vala ilo thleng ve chia ni mo keipo ka man ve chia chuakal mayang miang alo ti ngal vara thut po thumuang man lem loin bike bok chuan kanin phur chuak le ta ngala kan tlan na lam chuan office lama pan lo ti ka hre chianga khoilam nge kan pan don ti chuka chiang bik lo ma se sesile ti in lam pan tura kain ngai ngota reimuna po tu so po ka chot kwal du bik lawa ngoi rengin kan tlan zela bazar pui tlan pelin durtlang lam pan chuan kan tlan zela leitan kan tlan pel chawa durtlang hospital rota chuan toite kan tlan chawa pheizonga toite kan tlan le nu chuan kan ma chuan building lian thrazet mai chu lo ding to lura kotzola chuan motor panga vel en hung tardala reimuna chuan bike chu ti dingin bike atang chuan kan chuka hi sisiletin chu ni hi ati sapa ama chuan ma hruain in chhong chung ber kongpui an ni che boklama chuan kan in zui ngala doorbell rik rang nu chuan kongkhar chumin ron hona pon lama tangalan dan ang che in chung lampo chulo changkang nangiang mai sisile thi awanga an khohar troi om tu mi somvel lai an lo thu boka kan mel an mu chuan an mel om dana tang chuan min mel hriat hlom hran lo ani ti a hriat theya an ni ang bokin tuma kan hrebi kheklo sofa man to mel zeta thu upalam chalngal deule zaom zet chuan enge ni in dule tu te nge in ni kan lam hoina ron tia reimuna chuan ke hi reimun lal thazuala kania ka thian pai wala ani bok ni khat liam ta maya sesile thi chungchanga police department ten chui zui tur an mi than kan nie ati ve wata atira min lo be masa tu chuan ngun thluk fe hian min enta venga ka omanom lo pha lek mana ma se reimuna chu ding ngara chu palam chu zam mel pu hau lo hian a en ve kar boka minute khat veldon lai an ngoi nu chuan o ani chu lo thu teu ke hi sesile pa lalrem siama kanie chu pa chuan atita a thut munte kan rem fel zet nu chuan reimuna chuan kan ron kalchan chu sesile chan chin chiang de uzo ka hriat kan du wang ania hunrem changom thei chuan afa lain kom kan du bok ati deuh tonga purem siama chuan ruati hei boite thi na chungchanga police lamten ron kala boite room lama khan lawan hruai ta che ti in kan thutna lam sir kila nupani in komek te zinga pakhat zok chu han awa piruati chu nutlon tlai thazet maile mai hlai lam deuh anulat lai chuan veng khat nula mel tha zinga atel ve ngei tura kangai ngal mi a o animo kalo kale ti pa in aron pheya engma dang soi to loin reimon anen chuan kan thowa chunu chu kan zui ve ta ngala sesile room chu kan in pumpui aya zawzok ma tur hi ania mi ho safanu ani boka manro engkim hi aum chikim biai mai ni in ka shahiala computer in hung bula chuan ufernal set ain hunga chumi ep chia chuan dressing table tik manga siam
uluk zeta chei moile lian thahem hom tak mai keini ang pate de utana du to ka han muthan han theina tur khopa zaw hiania dar thalang lian zeta chuan ka mel sorbok ve zet chuka ena ka chi patanga ka keler thleng chuan alang kim hle chumi sir le lama chuan khum do kan ang mai bial pap mai hi oma alandan chuan fit sari tanga fit riat in kar vel ani ang nula pakhat tan chuan du to ka han tal vel theina tur hi ania achunga chuan thosilen zarna nal fashan hi aum kual pupa abi kleu lewa thui ti hriat zet thosilen join zar di boka chumi sir le lama chuan sap baek ngo hoin miniskirt anti ang chi feng nulatlon tlai thazet thalak chu luk tak frame siam sa thlapa chuan nain tar boka chu thalaka nula chuani thita se sile chu Raymond chuan piruat engkim zep nei hau lawin min hril turin ka du chenia ti pain ngoi renga kan chevel lo en tu piruati chu fa ena piruati chu ngoi wangwanga ni kan fanu hian thonthungai thlak nom lem lo le thalem lo tak tak po anei ti kan phabi khau lo ma se mi zong zong hriat ta na du lo tam tak po kan neyang ati zoi ra ya ole nu chhuina lama chuan thuruk tam tak om thin reng ania Raymond chuan antia Raymond bok chuan Cecile hi khoi muna nge le khazir thin ati som ngala primary le middle high school le higher chu Mizorama asira college su Silonga ATS akala ti in na lo changa ani le ngai zong lam te hi in hriat puem ti nan zot le a kan hriat pui tu rang hi chu nei po kan hrelo piruati chuan lo tia ani le video chungchang kha Raymond chuan antia kan hria khami wanga kan rilunat wang lai takin boy khan William Santa a mitui parol trok chung chuan atia trong moi lo ni lo se zanlama wak chuak chi le nun uluk wak lo chi ani em Raymond chuan anti deuh tonga ni engma ze pangai lo kan mu phak lo Silong lama nu khan anun zia hi thak dang lam veka Silong lama mizo zirlai in sui khom polten aron thon ho hial nge a ma se chungwang chuan kan fanu ani na abo chuang lo kan hmangaya kan zila anun po siam that kan tum khop mai ma se adai sualak lo a kong dik lam han zo mai kha har sa ti mani mitui hruk zau pa chuan atia rui lo lama te Raymond chuan ati chhun zom le a kan hriat lawa lo khoi ani chuan kan hre hau lawa zu chu in ve zeu zeu ti chu phat rual ani lo ma se damdoi lam chu khoi lo ni in kan hria piruati chuan atia Raymond chuan ani le Cecile thian tuimamin ko mu theyangem antia Marcy nen hian anin kombera anno panlai tanga in zui chot mai ania boithi zan po khan an pahnia in zui chuak ania ma se Marcy khan mundanga alen san ni na in soya atia ani le khulai gara sa motor pakhat ka mu khu Cecile kar khani tro oni in khal chuak le to em chuak lo athi na muna tanga kan khal hotir ba khatu man an la khoi le lo athat na satchu nakina enfi ave deu te po kan du dona Cecile phone khain la call thaim Raymond chuan antile a call thae ma se patran manga lok tla ta wangin kan hong theilo ti in na lo changa o ani tak chu ramin ti chuan phone chu kan kuta min hlan ula kan du khop mai eng poni se kan ho photanga mason na kan nei chuan kan ron hriat tir zel don cheunia ti pa in Raymond chu in hera ruma tang chuan chuak ta a muang changin ka zui chuak ngala Raymond chuan kalpa in motor chu kan enfia ve dua tin phone po chu kan mamo don ania pona motor chu kan lo enfianga in pa bula ka thu soi khai soi chhong anga remati ngei po kan be sei atia sitting room chu kalpelin pon lam chu kan panta a
pon lam kot zola motor ding tlar zinga kil lam sira fal dewa ding chu Raymond a chuan apan ding ngala motor nal takani ain kol tu in a uluk hle ni ti hriat zetin a hnum tla Raymond a chuan uluk zetin motor chu thlir wangwanga motor ke bula chuan kun hniamin a ke chu thlir vengvenga piruati ron kalria wang chuan ri lo kal na lam chu ka va ena piruati chu kan lampani na ron kala kan bula ron thlen chuan phone chu hei hiania motor chabi point ma mo takin karon kenga indu token en fi nuwa in ron dale maidonia in leng neu kan ne wangin kalwan chho sanang cheu atia phone le chabi chumin peya in lama chuan min chho san le tadaya Raymond a chumuang changin a hoi chuaka chabi chu tipa in en po min en lem lawin akutaron ban chuaka chabi ka pek nu po chuan min en lem lawin motor chu honga asit chu luk fe hian abile vengveng phota motor seat chu le dar lampang muldeu thep mai le nel thep mai hiania Raymond chu motor chuang lutin driver seat a chuan a thu wanga hetiang huna hi chuan ngoi renga lo en tlok tlok hi Raymond a thian tha ni nani ti ka sa boka biak po ka tum heklo nidanga chim om chu ka chai kwal thin angkha ka sim ve tial chu ni himole Raymond mit dum film kar mai chuan athil mu piang chu chi kani ti hriat zetin kar chung zong zong chu en kwal veka kar chunga hi chuan engma tharum tho na nu ma hau lo mai ati supa athut na sonin kar nung lama chuan in son chawa tuntum kan na tho tur hi akhir khanin au phur ombokani ang Raymond ameu po hetiang renga serious life mail hi kalamu tam lo khop mai ma se hei ama khle mai phekhok ki artui sang chi high heel nu malang tlat mai atia chu chuan enge poimo na neyang he kar nei tui nula ania phekhok high heel bun chu enge amak wakna he kar bulkan thlen nuwa avoi khatna tan zo na kalo zot leta Cecily ruang postmortem chungchang ha kala shil lo cheni mo Cecily khan thi zan khan tun lai me cheho bun war tak mai Nike company siam sneaker abuna chutiani chuan he motor seat nunga hian me chedanga phur ani theibok chuan thilrap thak tak hriat bel tur om chu Cecily sera khan mi pachi an muboka a omzia chuan sual na le hur her na lam hoya ang taber mai ma se chu chuan thilati buai thak sot zokani mi chele mi pain thurual hanti ngot mai chuan kan nu chuila hian kong min ko mu thui lo hle ta veang katum ai sei ma in Raymond a chuan min chang te dua he tual thi nai chu ka phur pui hau lo mai nakir khan takani mai pi lama bultran na tur tak ngel po kan shelo nia beidong fe hian kaloti zuai raya aruk bo khai chui chuak to ni lom ni Raymond a chuan nui deuh tho chung hian min tia arbozon angot chu ni lo deuh hi kaloti bakluka arbozon ai khan har sa chuang hleinem nu kan mu ang atang hian kan zuyanga atopa chuan kan chuak le emang kar atang lo chuapa chuan atia adu to ka en to niang chumo Raymond a chuan chabi min pek le pa chuan in chung lama chabi hilawan da ta che atia chabi kan in pek nu chuan Raymond a omna lama chuan kalet le a Raymond a chuan bike chu lo ti nung vut to a bike nunga chuan chuangin durtlang chu chu sanin kan tlan let le ta a zarkot phei kan tlan thleng chuan in betange ti chuang lo chuan kan ngoi dun charchara traffic jam kara chuan kan let le zela dor pui biak in thlang tho two wheeler parking lota chuan Raymond a chuan bike chu ti dinga i Halloween keipo ka chuk ve ngala mobile repairing center ti loin zia kut nuai dora chuan kan in zuilu ta a ni china Cecily phone kan dil chula chuakin Raymond a chuan he phone patran hi kan thei ngil pal hlok maya a chunga file poimo chasilo hian patran hi in hong theangem ti in chu dor lo ngak tu palama chuan phone chu handa pheya dor lo ngak tu pa chuan muang ban char hian phone hi kan flash ani chuan phone chunga mi engkim hi abo vekang
memory card da le sim card save phone number te ro chu sim card le memory card phorin a chelo theyang alo tia reimuna chu ngoi wangwanga ole memory card le sim card chu phorin flash mai ngai ni chu arei lawang tiro ati chun zom zata memory card le sim card chu phor zui ngal mol mola flash man zanga nga yang minute som vel lo ngak lok ro o atia in chong chung lama chuan chhota a minute som ni vel don kan nga nu chuan phone kengwa wa chungin dor ngak tu pa chu ran chuka patran chu hon thei to em reimuna chuan alo ti ngal vara o thei to e tia chan na don nu chuan reimuna chuan cheng zanga chu pe a kan chuak zui le ta ngala reimuna mi ziamak tak mai chu na hi thok liam ve mai mai ngai lawa uluk takin engkim hi ti thin ma se chumi rual chuan hlim taka hun man dan le ril ruha dam tak om hun hi athlir sang thiam em ema adik taka soi chuan tun huna po hian millennium center ko ta KFC ku chuak ar bob kenga Pepsi ne na in pola ei pong trol trol man chu kan nilawin ka rena a chu tiang chia chuan kan tiloi si kan thil ei lai chu thial no no chungin reimon alam chu ka hoya Cecily ka mel try ti vem ka ti chuak phonga reimon a chu nui huka mel chia te soi tur chu ni hau lo khamole ma se anun chung rele ro chu a chhle thung ni in ka sia anu khan dam doila ka filim angina soina a ke chuan karing ve hau lo mai ati zuya engwangut chuan ngerin lo le peka soifia phut zet hian katile ngal vata sex video kha voi tam kan nu khan Cecily kuta khan ser ka mutlatani reimona chuan atia ser chu ke pon mun tam taka kanelom ma se drug addict kani velo hi katilet ve thunga hriat zau deuh te tum ve te tunlai thalai dam doi manga in chiu thin te hian an dam doi ti na thupna tan ser anin siam chop thin ati lai mek chuan engtin kaloti man mo a ka soidona lo mole anthi senjama hian in nai te teinan vit zela chu tianga voi tam an vi nuwa chuan hriau nu ma chu ser angin alo lang tamai thin lom reimonan ati nu chuan ka fia ta wara ma se kalulul chuain chu chuan ama that tu chui chuak turin min pui thei do nem ni kati vele khawa reimona chuan nui deuh sang chung hian superman emo superhuman emo kani bik lawa super sense la kani bik heklo engtin nge ka hria thei bik te lulang le ma se thil pakhat ka soi thei chu a chan chin chiang taka kan hriat phot hian kan hnu chhuina hi akonga toy so tangti ka hria ni chuti rual chuan I hmuya ar sathem kai kai ti fai lawani chuan solai nula pahnih te tan son fiam thui tho reng ani mai ti pa in kan sir lama nula pahnih lo nui tho te lam chu amit mei zawa ka hmui chu rang takin ka tuai fai ngala room zeta reimon amel ka tumlai chuan a local son man to a lung oi lo zet chuan ka zui vele ta zoka reimon ate in kan thlen lai chuan dar som pahnih le chan ve ari don hnai to a in chung kan lu rual chuan sitting room a po thu khumuang lawin reimon room lama chuan kan lut lang ngala reimon a chuan Cecily phone chu a on ritlang tlanga reilo te nga hlek nu chuan USB mangin a laptop nen chuan a thlun zom ta a vala lo en nai ve ro le thala ka tangin buli han tran chinang miang atia kawa thut nai ve nu chuan laptop a chuan Cecily thala kho chu ain dot thlapin muang chang le uluk fe hian kan han enduna thalak zani chuang zet chu man mo na nei hau loin kan en chuak kim dapa keite lul zongin engma kamu chuak hau lo ka hriat ve chun chu mizo nula nol pui thom hnoin bel thin ain Cecily thom hnoin bel chu themlem zok zia thalak tam zoka chuan ombor pho al thalak le ombor ti ombor tu phir thai mai lang phek lek lek a thalak ani hloma noilam po malte mum lang tok vela thalak tam hle ti zong chu ka mu chua ve ania pureimona hian eng tak mu chua kang mo ama la chu cheng kol lung al liak ang mai na ngoi mu mai sia ka do theina pan ve tak mai chuan a tlin ta hau lo mai puwa nulamal mum chuan ilung phu ti dang lam ta em ni ingoi maka
ilui bungut ngut rengot mai kati tange nge a Raymond chuan o kan tun lai thalai nun taki chu o thom no thalep tak tak in bela mi moin pho chu hinula sexy ni nai mo kan ti ta a mi pa te la hian mu nom kan ti viau chu ni che kanga ma se mi pa te hian FB le WhatsApp kal tlanga tak sakil khor lai lang lek lek in pho chuak thin te hi an zuamin atak taka chuan an za lo pha in an zuam em thin ti the an shelo nge ni jok o ati te daya ka zo na lam chu ngai sak lo kher mai e heu detective ro pui Raymond lal thrazual chu philosophera ain letta ti in kan thon thu kal lai po hi kan ti top to mai do nem ni ang thu tak zet si ma se chim om tak hian kalo ti ve wata ka thu soi chu ngai poimo lo mel zet hian sum le pai hian min va hruai kholo thei tak em ve o sum nga hi hau sakna chu ni nge ya ma se chu sum mang chuan kan thlan khur po kan lai pa reng chu ni si hi Cecily po hian sum wangin anu na chan kan ti theng chu re thei na tem hau lowa anu le pa hau sakna chen kwal vel na chuan kong bo tirin sum chuan na thlan khura lai sakta ni hi atile a ama vek chuan office a lo zuk chukla ti tu renga mo ka ne wangin ke chu office a kalo let le to ri lawang zana kan mule don nia ati chun zom zata nial kualin omzia nei le don lo ti ka hriat chian ema wangin office lampan chuan ka chu santa daya zandar sari le chan verik meu chuan Raymond te in lampanin phei khai jang takin ka kal thau thau to a minron biak na o jang khai tak khan be se na engam tak min pe in min ti phur po anima na le Raymond te in ka thlen lai chuan alo re thiapa nilai zan in khom zan ania wangin anu le pa chun ti fo thin danin anin khom le ni ti ka thiam ngala han peng kwal lokila Raymond anu le pa te hi mi hlim le tharau mi tia lam buk le soihlom hlumang chi chu ni hau lawa ma se phim tak le zoi oi ra hian an rau em loi si har satna dang an ne ni lo chuan caution program an tel na om chi hi chu an mai ngai hau lo tila kan soi sual tam lawang heile chen hi Raymond anen kanin zui to a voi khat ma okisanga anin biak kala hrengai lawa voi khat ma lung oi lo mel anin mu om po kala hrengai heklo anin chung khura hian lali so Krista hi lal ngoi hian ka shafo thin a kem chuak lim ang main ka tuile tuk done Raymond room lam chu ka panding ve ngala room ka lu chuan Raymond chu thalak tam tak prinsa thlap chu in chopin alowin chep dar nuaya kalut po chumin lo ngai sak lem lawa thut mun karem fel ve nu chuan he han ente le ti pain thalak pani himin pe a thalak pakhat zok chu ka han lakanga mishing ke kheimit chunga ta tu je in zia khialo nia om zia ka hriat lo ema wang chuan pakhat zok chu ka han lakang le a chu ta po chuan mishing ke bok ni chin lokami ang tho a kheimit chunga ta tu je in chu bok khialo nia enge om zia kan ti he ho phota philosopher nilawin detective nungi zui ti hriala ngai tu na thei seng vete ti in nui de ru chungin Raymond chuan min changa a om zia engma hriat tur om hleine mishing ke ani maya kati hluka ke chuni e pakhat zok kha Cecily phone atanga thala kania pakhat zok thung kha picnic na mi pa pakhat ke ka zoom atanga ka mu chuani pakhat ka Cecily sex video leak out mi pakke tang kalak chuani bok ati lai chuan a om zia chu zot ti hian kaloti man mo a om zia chu rinhlel kai zinga mi emo Cecily nai takom thin mi pa kan mu chuak ta phot ti na nia Raymond chuan ati ve thunga chupa chu khoi ber hinge nia katile a Raymond chuan thalak pakhat churan lek chuakin min pe a swimming pool kowa Cecily le mi pakhat ding chu ka hmuwa engtin nge ke a hian ta tu om ti hriat theya katile a Raymond chuan heng thalaka mi palang karin hlel deuh ho hi thlang chuakin thalak siamna ka kalpuya tunlai thiam na sang tak hi a chezong man thei ni ma se a thazong man chuan tangkai takani bok thalak kha duang tak chuan fia theilo ma se kan ma mo tok chuan a fia thoin ka hriani ati deuh dua
ani le heng thil te hian eng angin nge min pui theyang ka ti le a Raymond chuan voin tlai ho nu khan se sile te na khan kan kala chuan kha mi pa kha tunge ni kan hre thei sham achan chu kha pa kha se sile bial pa ania se sile te na khan alo leng ve thina ni ome ti chuan kan ti tur ma sa chuan zakopa zon chua kha ani ta ani chumi tur chuan juli Cecilia thian te zinga mi in min pui theyang ti in min changa